Credit-roll naupang duhawm tak tak te inzavaiin Sabbath chibai vek ule. Zirlai pakuana a kan zirlai zir tur thupui hi Rebecca-i'n chhawl hal a tanpui tih a ni dawn a. Kan chang vawn tur hi inkhawngaih tawn theuh rawh u, Efesi Bungli chang 32 tih a ni ang. Kan zirlaiin min zirtir a tum chu midangte chunga i ngil neiin Isua a hlim thin tih a ni ang. Rebeki chu nula hmeltha tak, nui sang reng mai leh nel awm tak, mikhualte chunga hawihhawm tak mai a ni. Ngil nei leh nel awm tak a nih thin avangin mite pawhin an ngaina thei hle mai a ni. Rebeki pa chuan ranrual hi a ngah hle mai a, bawng te, beram te, kel te, sanghawng sei te an vulh duah mai thin a ni. Nilengin an ranrualte chu phul hlo bet hmunah te an tla thin a, tlaiah an lo hawng khawm leh thin a ni. Chutianga ranrual lo hawng khawm chu an tui a hal hle thin a, Rebeki chuan an intur tui a lo chawi sak thin a, ranrual lah chuan tui an heh em em mai a, vawi tam tak chawi a ngai thin a ni. An tui chawi thin chu lui tui leh tuikhur ami a ni ve lova, tui herh chhuah tur pawh a awm ve lo. Tui chhun chhuah ami hi an chawi thin a ni. Hruiin bucket hi an hling a, tui chhun chhuah ah chuan an thlak a, chu chu an hnuk chhuak leh thin a, a hahthlak duh fu a ni. Mahse Rebecca chuan hlim takin chutiang hna hahthlak pawh chu a thawk thei a ni. Hlim tak hian hla hi a sa reng tho a ni. Ni khat chu Rebeki chu tui chhun chhuah a tui chawi turin a kal a, tui awmna bulah chuan mikhual pakhat hi a lo awm a, ram hla tak atanga lo kal a nih avangin a hahin a chauh hmel hle tawh a ni. A hmel hriat loh a ni nain misual hmel a pu lova, Rebeki pawh chuan a hlau lo a ni. Chu pa chuan sanghawng sei sawm lai a rawn hruai a, an tui a hal hmel hlawm hle mai bawk si. Mikhual pa chuan Rebeki hnenah chuan, Khawngaih takin i tui kha min intir ta che, a ti a. Rebeki chuan, E khai, i duh phawt chuan in ta che. I sanghawng sei te pawh hi an tui hal viau vang a, tui intur kan pe ve nghal ange, a ti a. Tui chu a intir a, sanghawng sei te pawh chu tui intur chu a pe ta zel a. Tui lah chu an inhnem em em mai a, tui chawi nawn chhen a ngai a ni. Hlim leh nui hmel pu sang chung chuan hlim takin hla a sa zel tho va, chutiang chuan mikhual pa sanghawng sei tui in tur chu a chawi chhunzawm sak ta zel a, an vai chuan puar takin an in ta teuh mai a ni. Mikhual pa chu a lawm em em mai a, Pathian hnenah lawmthu a sawi a, chu bakah nula hnenah chuan thil tha deuh deuh a pe teuh mai a ni. Mikhual pa hnenah chuan, Ka pu, mikhual i ni si a, kan in lamah te lo thleng ta che u, in sanghawng sei tan hian buh pawl pawh kan nei asin, a ti a. An chungah Rebeki ngil neihna avang chuan mikhual pa chu a lawm hle mai a, an inah chuan an thleng ta a ni. Isua'n, Inkhawngaih tawnin lainatna nei tawn theuh rawh u a ti a. Mi chunga ngil neihna, khawngaihna leh lainatna kan lantir thin tur a ni. Chutianga mi chunga infel viau chuan Isua chu a lawm em em dawn a ni. In nu leh pa te, hnathawhna ah te in tanpui a, thil in tihpui chuan an lawm em em ang a, in chhungkua pawh in hlim em em dawn a ni. Chhungkaw hlim nih in duh em? In duh phawt chuan in unaute nen inhau lovin in infiam ho ang a, eitur inneih leh in insem tlang dial dial ang a, hnathawh tur a awm leh in intanpui tlang theuh ang a, intihbuai leh inhauh te chin miah loh tur a ni. Eitur leh intur neih te chu unaute hnenah sem ve zel tur a ni. Tichuan Isua a lawm em em ang a, a tam zawk a pek belh zel dawn cheu bakah nakinah vanah a la hruai mai dawn cheu a ni.